Kum 1707 May ni khatah khan Act of Union chu hman tan a ni a, England leh Scotland te chu United Kingdom of Great Britain-ah an inchhung lut a ni. Kum 1886, Chicago-a hnathawktute chuan ni khatah darkar riat hnathawh ngiatin an pungkhawm a, hetah hian tharum thawhna chhuakin mi 12 chuang an thi a ni. Kum 1923, Labour Day, May Day tia hriat bawk chu a vawi khat nan India hman tan a ni a, Chennai khawpui chu an tanna khawpui niin May ni khat hi khawvel ram hrang hrangte chuan Labour Day atan hian an hmang a ni. Kum 1931, New York City-a Empire State Building chu hawn a ni a, chhawng 200 a sang hi kum 20 chhung chu khawvela in sang ber a ni. Kum 1941, Movie siam tawh zinga a tha ber a chal thin Citizen Kane chu tih chhuah tan a ni. Kum 1961, Cuba hruaitu Fidel Castro chuan an ram chu Socialist ramah puangin inthlan neih thin chu tih tawp a ni a. He thu hi May Day puala punkhawmna puangin mi makta duai telin Castro hi an thlawp a ni. Kum 1967, King of Rock Elvis Presley leh Priscilla te an innei a, kum ruk hnuah an inthen leh a ni. Kum 2011, US President Barack Obama chuan Al Qaeda hruaitu Osama bin Laden chu US sipaiten Pakistan an kap hlum tih puang a, US Marine te hian Abbottabad-ah Osama hi luh chhuakin an kap hlum a ni. K-pop culture in khawvel a run mek a, mipa leh hmeichhia a thliar lo. Hmeichhia te chu nu deuh hnapa siam an nih mek laiin mipa pawh chutiang tho chu niin khawvel hmun hrang hrangah hetiang hian mipa te an chhuak mek a, China lamah erawh chuan an lo do ve nasa khawp mai. Beijing-a zirtirtu pakhat chuan K-pop culture hian kan mipa te hi a chhuah khaw lo zo dawn tih ngaihdan a nei a, chu chu an ram kal zel turah tha lovin a hre bawk a. Pa zirna boot camp, Real Men Training Club, a din ta a, mipa chu pa tawp mai tur tih hi an thupui a ni. He boot camp-ah hian mipa naupangte chu pa hrak an nih theihna turin American football te, wrestling leh boxing te zirtir thin an ni a, a changin tlang leh thlalerah te trekking an nei thin bawk a ni. Camp hi kalpui a nih apiangin Mipa dik tak tih hi naupangte chuan an chalah an hreng thin bawk a, an kawra thuziak pawh chu hetiang lam inzirtirna chi niin, hei hi K-pop do letna atana tihdan tha ber niin boot camp buatsawitu leh school-a zirtirtu ni bawk Teng Hei-Yan-a chuan a ngai a ni. Los Angeles Times in a kawmna Teng-a chuan mipa te hi nu deuh zai tura zirtir an nih chuan chu chu ram tana chhiatna a ni tiin China-a K-pop lar mek chungchang hi a sawi a, mipa chu chhungkua leh ram tana lungphum pawimawh tak an nih avangin an pa hle ringawt mai tur a ni tih hi ngaihdan a ni. Chuti nih loh chuan chhuan lo awm zel tura ramin buaina tawk ang tih te a hlau tel bawk a ni. Korean mipa te anga nalh buaipui hian kan ram tha lai te a ti chhia a, chuvangin pa zirna boot camp hi din a ngai ta a ni, tiin a sawi. Real Men Training Club-ah hian mipa naupang hi an inziak lut tawh nih phawt chuan an nu leh pa te ringa khawsak kha phal loh hmasak ber a ni a, kar khat chhung chu biak pawh an phal miah lo bawk a, ṭah te hi chak lohna lantirna a ni tiin an phal lo bur mai bawk a ni. He training club hi kum 2012 khan Ten Haiyan-a hian a din ṭan tawh a, mi 2000 aṭanga 3000 bawr vel te an lut ṭhin a, Hna leh thil dangah mipa te hi an nep zel a, mipa entawn tlak chher chhuahna atan he boot camp hi a buatsaih tel bawk a ni. Kawngkhuar hi khua chu sawi loh, khawvel ram hrang hrang pawh hian kan buaipui chu ni. Thenkhat phei chu a khuar thuk hle a, intih palh te pawh hlauhawm khawp a ni. Nebraska lam erawh chuan kawngkhuar hi nunna chhan himtu a ni ve hlauh thung. Kum 2019 April ni 25 kha a ni a, Gritna cheng kum 59 upa mi pakhat chu a lung that loh vangin ambulance hmangin damdawi in lam panpui a ni a. Ambulance ah hian a lungphu hi a rang khawp mai. Puitling lungphu hi minute khatah 60 atanga za bawr vel a nih laiin he pa lung erawh hi chu minute khatah vawi 200 bawr vel a phu hman a ni. CHI Health Lakeside Hospital thleng tur hian minute 20 bawr vel tal an tlan a ngai a, hetianga a lungphu a ran avang hian a dam rei pawh an beisei lo. Ambulance a chuang doctor te chuan an inchhan hman dawn lo ngeiin an hria a ni. Kawng lakah ambulance hian kawng khuar daiin a insawh ta dawr mai a. Mak tak maiin he pa lungphu hian pa ngai lam a rawn pan ta a, damdawiin an thlenpui chuan dam lam a pan mai bakah a tha chhuak leh mek bawk a ni. Tun tum hi kawng khuarin nunna a chhan awm chhun te pawh a la ni awm e. Doctor te chuan lungphu rang hi electric shock hmangin a tihhniam thei a, khatia kawng khuara kan insawh khan Electric shock ang chiah hi taksa chuan shock dang a rawn siam chhuak ta a ni ange, an ti a. Lungphu rang enkawlna atan kawng khuara insaw hi a tha ve tho tih an hmu chhuak ta a ni ber mai. Lung lamah dik lohna kan lo nei palh a nih chuan insawhna tur kawng khuar zawn nghal vat tur tihna erawh a ni lem lo, doctor pan vat kha a finthlak zawk a ni. India sipaite chuan Makalu tlangah Yeti ke hniak ni thei awm an hmuh chhuah thu an sawi. Yeti hi zawhte ki nei ang deuh a ni a, tumain an la hmu lo. Heti chung hian a awm ngei a rinna erawh chu a lian hle thung a, movie leh thawnthu mai bakah Tintin Comics te thleng pawhin lantir thin a ni. Nepal bawr velah chuan Yeti an tih lai hian America lamah chuan Bigfoot emaw Abominable Snowman emaw an lo ti ve mek thung a ni. A hnu hma hi inchi 32 bawr vela thui, inchi 15 vela hlai a ni a. Mihring hnu hma chu a ni thei lo hrim hrim. Makalu tlangah hian April ni kua khan hmuh chu a nih thu hi Defence Ministry chuan an sawi a. A zir chiang turin science lama mithiamte pawh tir luh nghal a ni. Ke hniakin rem danah hian Yeti hi model ho ang deuhin a catwalk ni te pawhin a lang a, chuvangin India sipaite Yeti hnu hma hmuh chhuah hi a pa vak lo a ni ang tiin ring lo tute pawh an awm a ni. Hetiang lam lo chhui hrep tawh molecular biologist Ross Bernard chuan an hnu hma atang hian dna awm ang te lak khawm a, chuta tang chuan eng ramsa nge an ni tih fiah thei a nih tur thu a sawi a. Kum 2014 khan Himalaya chhe vela Yeti sul hnu nia an sawi hnu hma chu an lo zir chiang tawh a, savawm uk chi dna an lo hmu chhuak tawh bawk a ni. Yeti ringlotute chuan thawnthu ngaihnawm tak kha a ni tlat a, eng ang pawhin sawi thin mai ila a awm ringtute hi chu an rilru kan thlak tir zo dawn chuang lovang tiin tuna mi ah pawh hian hnialna an ti chhuak vak duh lo a ni. Canada tlang lawn mi hian Mount Everest lawn chhuah tum a, kalkawngah tanpui ngai hmuhin a kir leh thung. Saskatoon khua cheng, Nilkusowa hian khawvela tlang sang ber lawn chhuah hi kum tam tak a lo suang tuah tawh thin a, a duhthusam tipuitling tur hian he tlang hi a lawn ta ngei bawk a. Mahse tlang chhip a thlen hmain tlang lawnte hruaitu Sherpa mi pakhat chu bawihsawm ngaiin a hmu a, a duhthusam tihpuitlin lohna tur pawh ni se tiin He hliam tuar hi a buaipui ta zawk a ni. He bawisawm ngai, Chering Dorje hian a lu chu lungah a tauh a ni awm a, a che hlei thei tawh lova a thih hun a nghak mek a ni. Mount Everest tlang chhip thleng tur hian vote in a hmeh khang ruang tawh tur hi a awm deuh reng a, che chang lova mihring lo awm pawh hi thil danglam teh chiam a ni lem lo awm e. Mahse Nila hian Dorje hi a la dam tih hria a, thi tura han kalsan chu a thei ta ngang lo a ni. Oxygen panna hmunah chuan pen khat ringawt pawh hi tih tham fe a ni a. Heti chung hian Nila hian Dorje hi puain mi dangin a bungrua an ken sak bawk a. Thui fe an kal hnuah he tlangchhipa lawn tum Nila ang bawka duhthusam hlen chhuah aia tanpui ngai puih thlang zawk mi pahnih an tawk fuh hlauh a. An pathum hian hmun zawl lai thlenpuiin helicopter an chah sak ta a ni. An thlen tawpnaah hian a thiante pahnih hi an riak a. Nil erawh an camp lam a han thleng leh hram a, a tukah he tlang chhip hi a lawn chhuak thei ta tho bawk a ni. Mount Everest atanga a chhuk leh chu Dorje unaupa hian thingpui lum nen a lo hmuak a, Dorje kha a dam chhuah thu a lo hrilh bawk a. Mount Everest ngam tu ni ai chuan chu chanchin chuan a ti lawm hle zawk niin Nil hian a sawi bawk a ni. Doctor ten cancer a nei a ni an ring a, an han zir chian chuan a naupan laia a thil dawlh lek ka lo ni. Britain-a bus conductor a hming an puan zar lo hian a awmah hnawhtu a nei a, kum khat chhung chu a thawkna lamah harsatna neiin khak eng deuh reuh hi a insiam reng bawk a, doctor a pan ta a ni. Khawl hrang hrang nena an han en chuan doctor te hian a chuap chu hnawhtu awm tin hmu chhuak a, a bawk dan velah chuan cancer a nin ring bawk. He pa hian kum 30 bawr vel chu mei a lo zu tawh a, cancer vei theihna remchang hi a tam hle bawk a, cancer vei angin damdawi inah dah lu ni ta a ni. A bawk hi engtianga lian nge tih te, zai chi ni dawn em tih te an han zir chiang ta a. An hmuh chhuah chu cancer bawk a ni ta awzawng lo mai. A naupan laia an inkhual te lemna a dawlh zawk a lo ni a. Traffic hovin kawng an dah thin kawn lem niin kum 40 kal ta khan a dawlh a. A kawchhungah hian tawih ral lovin tun thlengin a awm hi a lo ni. Doctor te mak ti ber erawh chu hetiang a rei a kawchhunga tawih thei lo awm siin a na emaw a rawn siam har lutuk hi a ni a. Hei hi taksa chhunga awm ve lo tur thil kum 40 chhung awm thei kan hriat vawi khatna a ni an ti ve tawp mai bawk a ni. An hmuh chhuah takah chuan hepa hian a naupan laiin inkhualte lemna eng emaw a dawlh tawh thu leh chutih lai chuan kum 7 mi vel a nih thu a sawi a ni. Naupang thil dawlh ching hi kum thum hnuai lam an ni thin a, an taksa thang zelah na a rawn siam thuai thin a, kum 7 mi hi chu an taksa a puitling deuh tawh a, chuvangin hepa thil dawlh pawh hi heti chen hi na lovin a awm thei ta nia ngaih a ni. Tawih thei lo dawlh hi chu zai chhuah ngei a ngai a, hepa pawh hi zai niin kawn lem hi lak chhuah sak a ni. Hetiang deuh hian Russia hmeichhe pakhat chuan kum 20 vel chu thelret pipe fit khat vela thui a lo pai tawh bawk a. He nu hi kum 20 khan stroke avangin enkawl a ni a. A thil leina atan pipe hi a kaw chhungah vuah sak niin doctor in a lo phelh theihnghilh avangin thang khat lian zet chu pai a. Tun hnaiah hmuh chhuah niin hei pawh hian na a siam lem lo bawk a ni.